thầy lẽ vô in chú kan Lalram lampang achena zarte lau phau lang vele don tu ila hei hi kan kirot ve ani a an lau chak thave reu ema han hoi vel hi tinwan ve riau maya ti chuan het ilaya hian ching it kha alo ding hlua maya ching it hi a ve deuh nual boka ti chuan hei an cham te po hi ve zeu zewa khwai na lo hel ve a an cham te hi apar hi nal reu ema moi ka ti zong tak mai hi ne an cham par hi chuan hei sam chok te po kha akha tu khian alo ve zau zawa tian alo shol chave to ema kan bu kara hian so thing kha tere sanga kan ti kha ni a chuan hei le behloi mun alo boka behloi alo nual boka heta po na te nau ema kan ai nual tu a chuan hei kan bu pu pathian chara alo tha chho ve to ema a then ka chu chawlu tu ka wang te khan kuchia khan kan han suat pa deu boka chuan marcha te nen tian akara su thing kan da a bor saya be te po hi an lo tha ve to ema han mu hi nuama khwa chiat nuwa hei khwa a tha chho tariau maya pathian chara khai te pon ma alo son chho ve to khop maya hetia han fang vel te po hi anuam reu maya world cup ten min ti boy re de wa wangin kan Lalram lampang hi kan ron phau lang vak thai lawa ho in chu ka phor thut an chuak dewa kan ron ti ve le zuak anga hei kan so thing po alo zia ve to ema maro chu so thing hi ti tam tu te hi a dewa wang hian a then hi ron tam tum ang hian ron ve le deu zau boka a thena chuan hei kan tho khan kan han vur boka vur te lo rem ema teres ang han lai phei chuan tho te nuama lei hi nuam ema kan lo hi ti chuan in hei bekang ka tu te po an lo buk ve lui maya la hi chu la te de zo ka bekang tu te po hei bor saya be te po hi kan nga ve ema tian mun shanga hianin a ve de nuala chuan hei kan marcha hi anau ema marcha hi chu achiak thakop maya kar masala ma khanin chekara khanin marcha te kha swatin hun te kha kan nei boka tian a chen te pola nu cha ema chuan hai an thur hi kan nga em boka an thur te hi a hau me viau wel hian an tui em mai khan ve a chuan hai ai eng te kan han ti ve boka anwal ve khop maya an cham te po hi a ve zau boka heti hian an lo chor chavi em hloma an ma ni to ka te hian ti chuanin heta athang lama vaimim hei ka tu ni hi vaimim hian na walo pu ve hlom boka vaimim po hi a ve nual boka a then ero chu puitling lem lo te a ve a chung te po chu tho pa ten kan han pai zau boka hetian hei so thing te bu te nen kan ti ve nuala chuan hei lal mengi sap pui phun khania apang par ro ve de khania hei tham bula an lo par moi khop maya pang para chuan sap pui hi kai ka ngai nat ve berania aba khi chu han lai nat em po ka nei lem lawa mengi po hian na tui pui em pang par handa vel te hi hei to na pon lo par moi khop maya chuan tui hi kan har salo ema kan tham hun vel te anom pi alama hian ai tui hi tha ema du huna kanin bol zung sunga alo lum de pon alo ber de pon kanin ti fai zung sunga hetian hai aze ma hianin mun nia kan nei boka ating reng boka chuan hai kan lo mun ram hi chu anuam ema kan khoramani lawa bia terama ton chom chu kan vanai ve a chuan hai kan thai te po ma an lo son chak ve khop maya pathian chara ro tui te kha alo that ve ema wangin chuan hai vo in nia po hian chung de chu a chena char han ti file te kan han tum boka kan zau ve chep tu ra ngai la pathian chara khwa te cha a world cup shereng chungin kan ron ti ve zuai ani a chuan in khel tur kan en le maba ka hian Argentina le England anin tum do na England pol kani a kai hi England chak ngei turin du sakna kha karon hlat pa zok ani kan lo me